Aw Mimkut thla ni 21 a nia news tih chhuah lo ngawt. News han tih chhuah loh tawp aiah tawitein Mizoram politics kan han thlur bing ve leh dawn a. Tun tum politics huangah chuanin mnf candidate Dampa bial by election lo awm tura mnf candidate Doctor R Lalthangliana Pu Thangtea thusawi leh a kaihhnaih thu te kan han thlur bing ve leh thung dawn a ni. Chumi hmain he channel ina kan puan ngun em em ruihhlo chungchang hi tawitein han ti ri hmasa lawk ila, kan sawi mathlawn lovin ruihhlo hi Mizoram hi a kal tlangna kawngpui lian tak hi ni ta ringawt mai a, Southeast Asia a ruihhlo tamna hmun Golden Triangle an tih khing atanga ruihhlo thar chhuah te India ram hmun zau zawk leh khawvel hmun zau zawka theh darh tur hian a kal tlangna kawngpui lian tak kan nih avang hian man mawlh mawlh a ni. Tun sorkarah bik phei hi chuanin sorkar NGO leh paramilitary force kan tih Assam Rifles te leh BSF te nen pawh thawhhona a awm a, chuvangin tun hma zawng aiin an man tam zawk a ni tih kha han hre ta ila. Hei nimin lawkah pawh khan mi tam fa tam a inthahnem tak an man leh ta a, Champhai Police te chuan Champhai Zotlangah mi tam fa tam a inthahnem tak an man niin an sawi a, Zing dar sarih la chan ve, nimin lam khan Champhai Police te hian an thudawn bawh zuiin Champhai Zotlangah hian balu hnuaia thu ruk methamphetamine bandel 65 a tablet a zawng chuanin kg 70 bawr vel zet a ni a, cheng vei bel chhe kua point pakhat pahnih man hu zet nia chhut a ni. Methamphetamine kaihhnawihah hian Lalnunthara kum 27 son of Lalrintluanga Champhai Dinthar veng nia inchhal an man tel a, Lalnunthara hian methamphetamine hi Nothan hranga bulfek zawlin thawnin thuk ru tura a tih chu police a hrilh a ni. Aw Dampa bial by election lo awm tur hian Mizoram politics huang chhungah ngaihven a hlawh thar viau mai a mipuite pawn helam hi kan ngaichang deuh ta thup niin a hriat a. Candidate hrang hrang party tin ten an rawn chhawp chhuak ta bawk a. Mizoram bjp chuan an candidate official in an puang a, A hmain Pu Lalhmingthanga sai lo, West Phaileng kha bjp in an candidate dawn tih social media te pawh a lo darh tawh a, kan hre tawh tho na chungin official in nimin khan bjp chuan an puang chhuak ta a ni. Dampa bial by election a Mizoram bjp candidate tur hi Pu Lalhmingthanga, West Phaileng a ni a, ani hi mla inthlan hnuhnung berah khan Congress party ticket in Dampa bialah a lo ding ve tawh a, a tling zo lo a nih kha. Pu Lalhmingthang hi August ni 28, 2025 khan Congress Party atangin bjp ah lo lut tawh bawk a ni. Heti lai hian mnf lam hian thlur bing ta ila. Mnf hian kan hriat tawh ang khan Doctor R Lalthangliana, mnf Senior Vice President chu Dampa bial by election a ding turin an President Pu Zoramthanga, ex-Chief Minister khan a puang a nih kha. Khami hnu khan Pu Thangte hi Dampa bial khaw hrang hrangah zin chhuak a thawk rim viau mai a, tin he bial mla, Standing mla, Pu Lalrintluanga sai lo a boral tak avangin a nupui leh a chhung hnaite nen Doctor Thangte hian campaign an nei thin a, mipui khawngaihna pawh an hlawh viau nia hriat a ni a, mipuiten an ngaihven viau ni te pawn an sawi. He by election nei turah hianin sorkar pawn Hmalakna a kal chhohpui ve zel a ni a, inthlan neih dawn hi chuanin roll revision te hi kalpui a ngai a, chutiang chuanin Dampa Assembly Constituency inthlan lo awm tura revision neih dan tur te pawh a puangin chutiang chuan neih te pawh a lo ni tawh a. Election Commission of India chuan ni 19 thlariat 2025 khan thuchhuah a lo siam tawh a nih kha. Polling station siam that ngaia awm leh awm loh te ECI chuan hun bituk angin ni 28 thlariat 2025 ni ngani thlenga enfiah a nih hnuah khan polling station an neih sa te leh polling station an neih sa te a tha tawkah an ngai a. District Level Standing Committee Mamit District thukhawm te chuan an nem nghet tawh bawk a nih kha. Dampa bial by election atana hman turin ni khat thla sarih 2025 khan qualifying data a hmangin draft electoral roll kha Ni hnih thla kua 2025 khan tlang zarh a lo ni tawh bawk. Draft Electoral Roll a dik lo siam that inthun thar emaw roll atanga paih leh a dangte claim and objection dilna thei luh theih hun chhung kha ni hnih thla kua 2025 thaw leh ni atangin ni 17 thla kua 2025 khan hawn a ni bawk a. Chutiang chuan hmalak a lo ni tawh a, hemi hun chhung hian form theh lut te ERO leh AERO ten an chin fel chhung atan ni 25 thla kua 2025 kha ruat niin hei hi la kalpui leh tur a ni. Hemi hun chhung hian form thehluh leh chhutluh ngai leh tihfel ngai te tihfel a nih hnuah Final Electoral Roll chu September ni 30 2025 thawi leh niah hian tlangzarh tur a ni bawk a ni. Kum 2025 hniruk atana Mamit District chhunga Polling Station Draft List chu District Level Standing Committee Mamit te pawmpuina in tlangzarh a ni bawk. Chutiang chuan he Dampa bial by-election lo awm tur atan sorkar a bikin Election Commission chuan hma han la chho mek a ni a, inthlan hun tur tak hi puan a la ni chiah lo na chungin tihfel ngai ang ang te tunah hian a theih chin chin chu tihfel chhoh zel a ni a, roll lampang pawh an peih fel thawk khat ta a ni. He Dampa bial by-election lo awm tur atan hianin vote thlakna tur EVM VVPAT First Level Checking chu neih zawh tawh a ni a, EVM, VVPAT te hi strong room ah dah fel a ni tawh bawk a. Dampa bial by election neihna tur atan hian EVM, VVPAT checking hi August thla khan kalpui a lo ni tawh a. Checking hi ECIL Engineering ten an kalpui a ni. First level checking ah hian VVPAT 103, BU 300, CU 110 te an en fel tawh a. Dampa bialah hian bialtu mla Pu Lalrintluanga Sailo boral avangin By election hi nei ni dawn a nih kha. Polling station 41 a awm dawn a, vote nei mipa 1397 an awm dawn a, hmeichhia hi 9961 an awm dawn bawk a, an vaiin he Dampa bialah hianin vote nei 2358 an awm mek a ni. Chairman leh mla President zawm tak leh ka thawhpui te Tin Vawinia au te, ka nau Biaki te, nufa te leh u leh nau te, tin Vawinia Dampa biala kan hruaitu pawimawh tak tak te, chawpchilh taka helai hmun a lo kal te, tin Vawinia ka nau Rintluangana a ngainat em em, a hmangaih em em. Assembly House ah pawha a lo thutpui thin mla ni lai mek te leh lo ni tawh thin te tin hei vawinia helai hmunah hian party mi ni chiah lo kan chhung leh khat te pawh engemaw zat pawnah te khan an awm a ni ka hria a, engemaw zat vawinia hian an hming lam vek rem lo te pawh kan nei a. I zavaiin he hun pawimawh takah hian chibai ka buk cheu a, vawinia kan inkohkhawm chhana hi a danglam ka ti a, ka rilruah thil tam tak a lo lut a. By election ah pawha thihna mittui nena inthlan lo ngai hnuaia vawinia thusawi candidate anga a lo ngai ta mai hi Mak ka tia, tukin zing kan tho chu ka mu mang emaw te ka tia, a hrilhhai thlak ka tia, a lo thei bawk si lo va kan rorel te chu ni bawk si a, vawiin hian mak hi ka ti ngawih ngawih a ni. Ka rilruah thil tam tak a lo lut thar a, tun hma Sangha Zakua 78 atanga engemaw chen, Shillong-a kan awm laia zirlai hruaitu kan nih lai boruak ka ngaihtuah a, chutih lai chuan kan ramin remna boruak kan la neih lova, thawipik thlak tak maiin Independence kan neih tumna tur atana theih tawp chhuah a, rammu kan neih Pu Denga ho te an awm a, chutih laia kan inbiak pawhna thin te ka ngaihtuah let a, remna a la awm lo a. Hun khirh leh hun harsa, sul min sutpuitu, a bul min ṭhensaktu kan hnam pa Pu Denga ka mitthla hian a awm a. Tin chutih mek lai chuan vawinia ka pi Pi Diki min la dampui te, tina fa te min la dampui hmel te ka mitthla hian a awm reng a. Chutih mek lai chuan he hnam movement kal chho a hruaitu la ni ngar ngar mai. Kan President zawng tak te a bikin special mention ka pe lo thei lo va, tin kan senior leader Pu Tawna te, vawinia min la chhutpuitu te leh tin kan hnam martar tam tak mual lo liam tawh te, vawinia kan hnam tana rammu min la dampuitu te, tin overground atang pawh a theih tawp chhuah hnam movement a kal tur atana hun kal tawh tan la tu te ka mitthla hian a awm lo thei lo a ni. Kum 1966 ah. Remna muanna a lo awm khan Pu Denga hian min hriat sa ka lo nih tawh avang khan Pu Thangte lo leng teh a tia nge ka tia Nakum 1987 mla inthlan lo awm tur hmasa berah hian Hnahthial biala i din a ngai ni a tia, e ka ding lovang ka tia ka duh lo a ni. Ka duh lo na chhan chu college ah reilo te la thawk mai ka nia kum khat emaw lik a rem lo mi in hnuai lo in engmah nei lo awm kan ni a. Chutih mek lai chuan thil khat Ngenna kei mi tlawmte kha Pu Denga hian a siam a, berh taka lo chhuak kan ni a, ramhnuai atangin in college atang hian kan hmel a lo mawi ve nan te, mi in a it awm anga min hmuh nan mi pali panga vel i thian i thawhpui te sawm chhuak teh a, a tia. Chuan kan sawm chhuak a, an hming pawh kan lam fak fak teh ang, a then an dam tawh lo a ni. Chuta ka sawm te chu hei kan zingah pawh hian a awm a, ah Pu Si Lalramzava turah chuan kan advisor a nia. A rei tawh khawp mai a, i la hriat ka ring, 96 mnf a ka sawm chu a ni. Chuan Doctor Tawnenga, Pachhunga College Principal hi ka sawm a awlsam tein nia maw le a ti a. Vawiin thleng hian mnf enrollment ah hian a la awm reng ka ring. A awm leh awm loh pawh hre tawh lo mai thei. Chuan Principal pawh lo ni tawh Mual min liam san ta Doctor C Thanthianga Kulikawn a ni. Ani hi Awlsam tein e kan tawiawm tur alawm tia pen chhuak a ni. Tin, Pachhunga University College-a Vice Principal pension ta Pu HS Lalsangpuia a ni hi a la dam a, Kohhran upa niin a la awm a, pension tawh a ni hi. Kan pali panga khan min lawm lut a. Chuan headquarter-ah khan General Secretary pakhat chiah Pu R Zamawia awmin ka hria, a dik em aw? Umm. A min lawm lut a, organizer-ah min appoint thliah thliah a ni. Min appoint a order pawh suit a awm pawh ka la ring chuang lo a, chu organizer ve mai chu a Pu Denga khan a inthlanah hian i ding tur a ni a ti a, Hnahthial bialah vawiin hnih ka turn down tha a Ka thei lo ka ti a, a vawi thumnaah chuan kei aia pate si kha ka hlau ve deuh a, a meng kal mai a, a thin kha rim ta a ni. A rim ve tak tak khan ka hria, I luh lul em mai, ding rawh ka ti hi tling tura ding rawh tih ka ni lo a, saw bial thim saw ding tur kan hmu zo lo a, a hnawh khah nan i kal a ngai a ni a ti a. Din loh chi kha ni lo ta hrim hrim a ka ding ve tawp mai le. Chuan hun a lo kal chho zel a, Sangha zakua sawmriat leh pakua tangin a ka nau ngur chhin a bial a, i kal anga in khaw lamah tia Lunglei lamah bu kan va khuar a ṭam nga sawi tawng khanin ka va tling a Pathian leh mipui zara ka ngaihtuah let a ni khang kha. Chuan opposition mla in hei kan president te Kan Senior Vice President te nen, Pu Tlanga te nen kan awm ho dal dal a. Chutih lai chuan a position a term hnih ka hman mek lai 1977 ah Mizorama Lok Sabha MP inthlan a lo awm dawn ta a. Aw kua sarih ah kan han committee a Nomination Committee chuan a Pu Thangtea chhang a han ti leh ringawt a. Mla term hnihna ka man lai mek kha a ni a, mak hi ka ti em em mai a. Mahsela politic ah hian kan hotu ten uluk taka an rorelna remtih loh let hi ka hreh ber a lo ni tih ka hria a. Mawl mang takin tlin leh tlin lo ka ngaihtuah lo ka ding ve pawp mai a, Lunglei lampang kan bial ho phei chuan tuman kan vote dawn lo che. An puan nen ti nghal a ni. A dik thawkhat viau ta result pawh kan han hmu a. A kum leh 98 kha mla in thlan ni bawk si, a hnaih chilh bawk si. Ka kal dan chu a va at thlak ve tih kha ka inngaihtuah nasa. Mahse chu Pathian remruat hi a mak a ni. Hi ka sawi chak a ni. Pathian remruatah chuan Kuariatah opposition in kum term hnih kan hmang a. Chutah erawh chuan hnehna kan chang ta a, thawhpui pawh kan nei ngei mai. Tikhan Pathian remruatna hnuaiah sawrkharna chu kan chang ta a ni. Tichuan hei tun hnaiah mittui nena hun kan hman mek laiin Rintluang hei Sanga zakua 86 ah Pathian lo chhuah khan a hmain ka hre em em pawh a ni lo. A u tak tak hian mi hi a rawn vuan chawt mai. Ka nu hi a ma hnaih vai lampang Sailo a lo ni bawk a, khulai an dinna lampang hnai vai khawr hnim Sailo lal fanu te an lo ni a. Khang vang em em pawh kha ni pawhin ka hre lo. Min vuan tawp mai a, u ber neih hian min nei nghet tawp mai a, a ngaihna pawh ka hre bik lo a ni. Chu chu kum tam tak a ni tawh tunah Sanga zakua 86 chu thlir let ta ila kum 40 dawn a lo ni tawh a, kan invawnna hi a lo nghet hle mai, a lo rei hle mai tih hi ka sawi duh hrim hrim a ni. Chuvang chuan chhiat that ni khuaah kei pawhin amahni anmahni ringawt kha ni bik lo, kei pawhin ka ban ka pan te a ni a, anni pawhin loh theih lova in pan a ni lo thei lo a ni. Chumi avang chuan tun tumah hian ka mittui hi a tla khat hle mai a, ka nu thih pawh hian ka mittui kha a tla hlei thei lo. Mahsela hnam mar tar thih daih erawh hi chuan ka mittui hi a ti tla a ni. A hrehawm. Hnam mar dar thih nei chuan min khawih dan i a chhan ka hre bik lo. Chuvang chuan vawiin hian nomination kan thu a, nikhat thil thua leh lan mai kan President tha lawm e tia a thei lo a ni. Rawn tur an ngaihdan a nih leh nih lo chu kawng dang daih ni sela hriattir ve tur ka nei ka ti. Ka hming a lo rik a lo rik atang hian mi pali bawr vel hmanlai tang tawh tawngtaina min thutpui ru a tih tun tum chungchang chauh pawh ni lo hian ka lo nei tawh thin a. Chung ho thu leh hla chu zan khat tal ka ngaihchan a ngai ni ka ti a. Chumi piah lamah pu te nei kan ni a, chhungkaw pu te, u leh nau te nei kan ni a, Lam hla tak tak a bikin Lunglei District lama awm te a tam zawk te a ni a, chung ho te pawh chu ka biak pawh a ngai ni tih ka sawi a nomination ah. Tah chuan nimin lamah chung zawng zawng chu kan inbe pawp a, tawngtai mi te hian i din hi a tul a niang a tiin objection chu chung lam atangin awm lo ang hian chhiar theih erawh chuan a awm ta a, i tlin leh tlin loh dawn erawh chu. Kan sawisak thei lo che, kan dil ve ngat ngat mai ang tih hi an awm a ni. Chuan chhungte kan be rawn a, biak rawn tam poh leh tha ti lo vek an ni. Amar chu kha kha a pawimawh lo ka ti lo va, eng hi nge pawimawh ber kan tih erawh chuan party a pawimawh. Rorelna General Headquarter aiawhin a uluk taka tawngtaina nena an sir thluk tawhna hi kei hian ka dodal thiang lo. Rem ti lo ka ti thei lo tlat. Chu chu vawiin nei hian hun kal tawh ka thlir let hian ka kalphung hi a lo ni lo a ni tih hi min lo hriat sak ka duh a ni. Ka nau Rintluanga thih hnuah mi tam takin a chanchin kan ngaithla tawh thin a. Amaherawhchu chu vawiinah hian Mizo Nationalism Major chu tu Pu Denga te, Pu Zorama te hei vawiinah min la dampui a, Pu Tawna te min la dampui a ni. Chu bakah mi engemaw zat khati hun laia sul chu tu te min la dampui te hi ka ngaihtuah thin a. Chung ho chuan hrehawm tinreng tuarin chaw tha pawh hmu lovin chaw ei thei lo khawp a, natna avanga harsatna an tawh te, ei tur an ngei chang te, hun ral muang lo an awmna zawng zawng kum 20 chhung zet mai kan ngaihtuah let khan kei hian ka nawmsakna ringawt hi ka ngaihtuah a thiang lo a ni tih hi ka hmu chiang em em mai a. Engatinge a dodal zawng hian kei hi ka awm ang tih hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah a. Vawiin hian min kotu hi kawng dang a ni lo. Vawiin hian nationalism champion pui thin tute, mila dam pui tute rorel hian vawiin hian an ngenna en liam chi a ni lo tih ka hria a ni. Bial mipuite arpuiin note nei a, a uap a, mahsela a thihsan ta, ar note tih ngaihna hre lo va, vawiin han ṭin darh ta an baihvai ta ang hi niin ka hre ber mai chu a. Chuvang chuan kha kha en liam chi a ni lo tih ka hria a ni. Chuvang chuan vawiin hian sawi tur tam tak ni danga inthlan ve nen a inang lo. Kan mla, sitting mla, kan nei lai duh tak, mittui nena hun kan hman mek laia by-election kan neih tur hi election dang nen hian a va inang lo em? Chuvang chuan ka rilru ka ngaihtuahna chuan mnf te leh mnf lo te pawh min duhsak tu te an awmin ka ring a, ka beisei a. Chung ho te hriat a vawiin nei hian tlang taka ka sawi duah chu keini mnf te hian kei candidate pawh hian engmah hi chhuan tur ka nei reng reng lo. Chhuan tur, pek tur ka nei lo tih hi ka puang duh a. Amar chu vawiin nei hian kan mittui tla mek. Min hrukhul sak tur chuan vawiin nena bik takin dampa mipuite thinlung chhungril atangin ka ngen a, ka thleng bawk a. Chu zawng chu vawiin nei hian kan tih thei a ni tih hi ka sawi duh. Dampa bial mipuite thinlungah Pathianin hna a thawh ka beisei a, tawngtaina nen nichina kan chairman ina a chhiar ang khan Psalm 20 chang sarih thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk ang tih hi Pathian leh kan ram tan titu kan nihna Lalpa dah hmasa a vawiin nei hian election lo awm tur pawh hi kan hmachhawn hi a pawimawh a ni. Mite sawi chhe hman kan ni lo. Khatiang zawng khan vawiin nei a ni kal lo ila, thuhnuai rawlh takin thinlung chhungril atanga thuhnuai rawlhna nen khawngaihna dil ila, a chhanna kan hmuh anih chuan Lalpan min tihsak a ni tih pawh hi i hre nghal ang u tiin Vawiin te hian ka sawi leh duh a ni. A tawp berah chuan Pu Rintluanga hian kan nau hian a bialah vawi engzat nge kal ka ti a nizanah a bialah englai pawh kal ve thin. Kan headquarter kan joint secretary Mahu ah lo leng a. Ani erawh chuan a bial a luh chilh tak tak a, khawlum, khawvawt, kawngchhia, motor tan theihna, Mutmu pawh tuah theih theih lohna a nih phei chu hrisel lova oxygen mask ten a mu thin khatiang khawp khan a hun tawp lampangah chuan a hun a hmang a ni. Chuti khawpa vawinia hian a inpekna hi chu ka hriatpui ve, a ropui pawh ka ti, ka tlin dawn lo. Nimahsela vawinia hian ka kawva a lo tluk takah chuan Doctor Thangte hian he bialah hian a in candidate a ni ngawt lo amah chauhin mnf te kan in candidate a ni. Pu Lalrintluanga chhung te kan in candidate a ni tih hi he hnam runah hian ka sawi dun. Kan mla ding lai zawng zawng te MC a kan corporator te pawh nia kan council a kan member te pawh ram mipui mnf zawng zawng te hian vawiin hian kan in candidate tel ve a ni tih hi kan hriat chian chuan Lalpan hmel a min peng tih hi ka beisei tlat a ni. Chu erawh chu an pawimawh em tih hi vawiin hian ka sawi duh em em mai a ni. Chuan A hnathawh tam tak sawi tur a la awm ang a, nakinah ziak te pawhin an thlen tur a ngai ila. Kan minister dang tam tak pawh hei vawinia a ni thin te pawhin hmel ka hmu a, Rintluanga chuan a bial atang hian a chang chuan min rawn phone nawlh nawlh a, kan pu ber pawh Chief Minister a nih lai hian a buai teh reng nen a bial phai leng leh dah. A Phuldung si tang pawhin a phone fo ka ring. Rinni ah hian khati kawngah kha chuan a ngen ngawl bawk a, sawi sawi thin ta na na na, kilkhawr ber a awm lai pawh a rawn sawi fo ta na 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 chu Rinai hian tih loh theih loh dinhmunah hian min dah a, a bial pawh khu hmasawnna hmuh tur a lo tam viau a, kei pawh kan inen let a, Phailengah PHC ni thin kha CHC ah a last minute ah min rawn kar a, tih loh theih loh dinhmunah kan ding a, hospital lian chi ah kan han hlang kai a, Phailengah market reng reng a awm lo a tia, hmun dangah kan sa hlei thei miah lo, covid leh thil dang avangin sum a harsa lutuk, mahsela NEC ah tal a ti zel a kan kar chhuak ta, tunah hawn theih maiin peih an ni ta. Heta Marpara ah Reiek ah a ti leh a ti khan, Higher Secondary School a ti leh a ti khan, tih hlawhtling ngei ngei ngai tur chi hlir mai hian mi karna tak mai hi a lo ni a, chung chuan rah a bialah hian a chhuah viau reng a ni. Thil pakhat kan sawi duh chu hei vawinia kan President pawh CM in rei tak kum 15 a lo awm tawh a, a la hre ringin ka ring a. Kan remna thurhlungah pawh pawimawh kan ti em em chu Indo-Myanmar nen kilometer 414 ah kan inrina border line sei tak Mizoram kan nei a, Bangladesh nena kan border ah kilometer 318 kan nei a. Helai hian Bangladesh Minister hian a ngai pawimawh a, tun term kalta Commerce Minister ka nih khan min rawn sawm a, ziakin Dhaka lo chhuk thla teh a tia 2021 khan min ko thla a, official na ten kan zu kal a. Mumal takin Roman a kan siam ta a, January ni 11 2021 khan Dhaka ah ni thum leh zan thum chamin kan kal a. Chuan kan haw hnuah Mizoram ah hian ni thum leh zan thum i cham ve ngai i lo chho tur a ni ka tia ka kar ve a. Chuan mi pakua lai mai Prime Minister Sheikh Hasina office atang te in an rawn kal a, an rawn thawk rip nasa mai a. Tah chuan Myanmar lampang boruak a that loh avangin kal ngaihna a awm lo a, a nil lam a lo ni lo bawk a. Aizawl atangin helicopter in Silsuri helipad lo thian fai ro kan tia kan tum thla ta a, chu helipad ah chuan engtin tin emaw kan han tum a, Bangladesh Minister Pu Tipu Munshi nen chuan Bangladesh ram ah khawthlang tuipui ti mai ang khulai lui kha kan dai kai a, Kilometer hnih vel kan va kal a, tah chuan kan rawn haw a, chuan kawrpui chhuah ah kan thlawk phei leh a, khatih hun lai chuan India sawrkhar pawh thil phal khawp mai a, India sawrkhar khan Land Port Authority ah a titu te ah hriattirna fel tak a siam a, chu chuan Silsuria te, Marpara te, Tuipibari kan tih ah te leh saw lamah Bangladesh border ah hmun tam takah khan tikhan border hat tihna tur atan ruahmanna min siam sak ta a. Hei Bangladesh Minister a lo kal a, kan joint statement siam pawh copy eng emaw zat a la siam theiin ka ring a, ka la kawl ring mai a. Ah thil a hlawhtlin dawn tlep pah India sorkar pawhin a ngaih pawimawh tawp a thlen hun chiah khan Bangladesh ah a buai ta a, Prime Minister an out ta a, tiang khuan kan chhunzawm thei ta lo a ni. Thil chhunzawm tur tam tak hi Dampa bial ah hian a bik takin Bangladesh nena kan la inbiak la turah pawh hian a awm a ni. Ten kan nauina a sul hnu a la zawh si loh te ti tur anga ruahmanna a siam tam tak hi a awm ang tih ka ring a ni. Chung zawng zawng chhunzawmna tur atan pawh chuan vawiinah hian kan ngaihtuahna kan sen zui a pawimawhin ka ring a ni. Chuan vawiinah hian a tawp ber a, ka sawi duat chu thil dang a ni lo a ni. Kan chakna thahrui hi mnf chuan a danglam bik tih ka sawi duh a ni. Zakaria khan kan hmu a. Bungruk changliah chuan chakna ni lo, thil tih theihna ni hek lo. Ka thlarau zawkin le tih hi kan rilru ah dah hmasa ber ila. Chronicle pahnihna bung sarih chang 14 ah chuan ka hmingpu ka mite chuan inngaihtlawm a an tawngtai a pahnihna min zawn a a palina an awmdan sual ten hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a an ram chu ka ti dam leh ang a ti. Chu chu vawiin hian a pawimawh hle mai. Hun kal tawhah sulhmam lo kan neih ve pawh a awm ang. Mahse Lalpa lakah hian ngaihdam i leh la. Vawiin hma thar kan lakna turah hian Lalpa duh dan rilru hrisel malsawmna hmu tlak a vawiin hian he by election hi kan hmachhawn chuan chunglam hian hlawhtlinna min pe ang tih hi ka beisei tlat a ni. Khati zawng kha vawiin hian ka sawi theih ni sela sawi loh tam tak pawh a awm ang tih ka ring a, kan duh tawk mai nge ka lawm e.